Hello, in lâu đâm với kem hey với nia i kare vang vang nuwa fish curry ka siam le dona amha sa in với na ka in chai dan hi Valentine's Day a khanin ka thianten du sak takin ka hak tur le ka in chai dan tur kha min duan saka poina i el in siam don maila i tihan karon in chai ka thiante enge kathian te kha min an hlim don ni chu he give min pe tu ti chu ti rual chuan in voina kathil siam tur chu fish curry ka siam dona chuan in kathil ron tel tur hi fish curry a chuan in poimo chu hei enge purun sen hi atam tur nia chuan in tomato hi angai veng nge bok ta chuan in fish seafood reng a chuanin purun var hi a in me emema purun sen ero chu angai tam lo chuanin North Indian style chu ni thauma se south hawina an tel thin kari pata le he englo he tengtere sauce ron tel lek dona chuanin marcha hianin marcha hring ringot thi atui lawa chan hei hi atam hianin I hei marcha ro marcha pui ro kha ati tui ve ni chu chuanin masala hi ka tel vak don lawa enge hei hi fish fry masala kha ni ta chuanin hei hi tlem ka tel don ni ginger garlic paste ni ta chuan garam masala tlem kan tel bokanga chuanin hei hi pepper powder thing marcha kan ti thin kha ni ta chili powder hei hi a color ti moi tur chuanin ayeng kan tel bokanga chuanin vinegar hi marinate na tan khan ka tel don ta lemon po atel zok theyan nimbu ni chu nen zong hi kan thil tel tur te khani ta chuanin anek sa chuanin karon siam dan vel karon ti lang leang tuna chuanin kalo marinate phodang kan ma in chili powder ayeng sangha tama wangin ayeng hi ti tam tai la chuan hei kan fish masala kha hei chu dudan a then chuan masala an du vak lawa garam masala tirim tui ve mo hei ha chuanin garlic paste kha atam lu tuk cha rim hi ti tui lo dai zela chuanin hei hi thing marcha powder kha chuan vinegar tlem kan telang lemon jok potel theya chuanin ajinomoto tlem kan telang chuan tel tlem or te khan hei hi glow fi kamhang vak ngai lo ta du chuan man theya ku ta kai lo na turin ti hian kan neng lo vekanga kan fry phodang
ne so de win te han kan ti rual ve kanga ole te khanin kan lo fry anga kan fry vek nuwa te khan ka lo akarin ka lo siam leng yan ato bera chi kan lo te lang tikhan kan turin na in ready to sanga hi atama wangin tel kan tel tamang kat le phot ro kan tel po alo sa tota alo sai hian azawa in kan fry anga chumin huwa a step to berna chuan a curry kan lo siam leng o ti hian ka fry zo to ta hian ka lo off yan lela matil ka chuang so sata chuanin amha sabera purun kalau thaka kan chi marchashing yan kan thok anga marcharo ka anga ayen chili powder
garam garam masala hei hi so thing le purun var fish masala kha black pepper king marcha powder kha sangha hianin tui ve ni chu mi som banga vel ei turani wang khanin hei purun te engkim hei tamto ka nga ya ka thirbel po alian thokhate chan tomato his fish curry ata poi mo to pa di chu no yeah hian heng ho hi a bol ho hi a zabai hianin aron englo hey aronin ready nuwa sangha kan lo thak chawang chuan ka kanna tel hi ti hianin ta hianin ka ti tel don ni asom vek turana heng ho he asom ma tu sangha kan la thak the la yang karon tilang leang yang a gravy I'm ready to ta chuan curry leaf si hey du lo chuan a thak lo thei o hei hi kan thak se ka nge chuanin lemon hi hei a flavor a arim tui ve a kan tel ve ang tam lawin tam chuan thurvut ve thei ta chuan hei hi tengtere sauce ka sangha din hianin a in rem to pa an tel tam lu tuk lawang hei po hi chuanin marcha hi a thak vut ve thei ni chumo pumpui tan po hei a thalo ve thei ni chu wang chuanin kan ti le tur chu hei sugar kim ka thak don ni thak vut tur kha ven ve don chini ni chu ajinomoto tel vak aya chini ka hmanga yang kan chocolate a chuan kan ti le tur chu te ha tui kan le tong yang tui thiang lim kan hmanga nga sangha kha tam ve deuh le ka bangin fish curry kan ti to kha tui kha amoi to kin kan tel ta
hian rei lo te kan ha hnuwa kan sangha fry kha kan thak tawng hei hian aso deuh ṭan hala tui kha in ready a kan sangha kha kan thak tawng kan thil siam hi ṭhahnem deuh leka mi som panga vel ei tur pati to kha thì hian lo so borbor se tui hi a tlem dewa wangin a so borbor na tui kan lo label leanga a finishing a top na kan lo thirang anexa ti khan kan fish curry chu lo in ready to ta a top na tan dhania kan kha kan ti khan kan fish curry chun a in ready a kan lo en chinang enge an kan fish curry chu enge an han swap in nila wow tùy hề khóc này semi gravy tùy don lụt tục thì khan amek sa kasiam tur kha in lo soidona commensa bye bye vek u